Kaile pro pastor ni si ti story ngai thla ho chole do nang o he thon thu hi pathian rong bol tu te manga pathian na tho lo lang chozel hi aro pui hle ani ama sain ka channel min la subscribe lo ten khongaya min lo subscribe turin kan ngen non le cheu ani ngai thla chho do nang o pro pastor ni si bung thum na ziak tu lal hriata chuan thin lung lam lom na thar a chhar bel zel awangin anun chu alo hlim chho deuh ta zela liam pui tur nia angai ma huni po thei ngil chang anei zau ta hial mai chu thiam lo a han in chantir deuh don dona ma se a thin lunga pathian na tho lo thlenga wanga ni ti a hriat chian mawangin ma huni tenu fa point lo hriat pui chi se dem ain an lom pui te aring jok ma hial thin chu tiang thil vel angai tu neu lai tak chuan tang veng tu hi man mo devina lo lu ta chuana omem phone an bedu aron ti zunga a chuak ta nga la chuan rang takina zui wata hello khoi tangin nge hello chuana kania hello chuana I pro pastor namun chu avazim om ve ko ran engza ngai en kol thu beng tlalo mai soi turin hun ka nei lo ve I ming po isoi du min shelo tak takelo tluanga kha kania deli atangin I chanchin ka lo sheve a apoi ka ti hle mai ai zola lo omila zong rei tan ka phal hau lowang ngoi tak ro o ka lo chuak thei trap to ania officer pa chutin late ko atangin lowin ham pur wak te su nang le ke yati dang lam mai theiani lo ve pathian program lo nia lo mole tluanga chu anui huka chuti lam zong bok chuan mo acha enge thil om dan ni reng renga chuana chu a tho khala athil ton makdak mai chu chiang taka soifak thei anei tlat lawawangin ariat noi hle maya alu hai thuta atluringot nge ma hunin a in ring lo lai anam thut nge midang in kutan thak jok ti te chu angai tu kwal dan ani maya ma se ma huni po in hliam atur ve tho wangin tu te kut ema chu atur ani chu arin dan jiding ber chu ani maya ma se soi thui tura hriat lo ema wang le zurim te po anam ni oma an soya wang khan athiam lo ve deuh tho ani te tluanga chuan aring talek leka chuti zonga a han pu chuan chuana chu atrang na sa hle loisi engpo ni se do thei takin lo omzel phot mai la I pathian program chu lo tidik zel phot mai te kalau chu ve le karon ngai ven wat don chenia tin engpo min sil du inei chuan he ka phone number a hian minon bethin don nia ka han soyange I in ringem ziak ro le tluanga chuana han ti a phone number anin sil nu chuan kalome minon ngai tu lutuk du su ka hlim ve khopania mangtha le ti in phone chu ada ta a thian patluanga na hriat hun chuan a om mai lawang ti chu aring sa renga malak puya tum da ne ro chu lom tura ni nge ni lo ti po a se thiam lem lo midang zong in thiam lo min chantir vekani ange bel tum na thom hriat tu renga om talo hi ma se thajok min belan tum mayang ti hi ka hlawania tuna ka om dan hi pathian na tho vek ni in alang tlat si a ti in lung oi takin a om mi mayani chuan arem chanda nang zelin atan puite zinga thanem ngai takin rong chu bol thin ma se mi palam ringota thu soi chu to ka tilo hle maya ma se lung in tang ve bok tan chuan mei se om na lama kal chu ti rol lawani tlat si a chu aril ru ti ha tu ber chu anita ani an pin dana anel zong deuh te chu aril ru chu arhil ta hloma a then chuan ti ngai na om lo ani thu in an chang maya then khatero chuan an phur pui viau thunga ngoi takro ithil tum chu pathian ti hlo thlin du zong takani nge yang tong tra in tang tlang tak takila kong chu ako emang sarkar le adan siam te hi chuan pathian tumna adal zo don lo reng ti hi achiang ani chu wangin be seina nung nei in
ahun chu i ngak tlang ang u an ti sau thunga ni tinin an tong traya an nga ka ma se nga chu ti reng aum thei tari lo pathian in rem atilawani chuan enge soitur kan nei ho lo ma se arem ti zong ani ero chuan thil makalo thleng mayang hetia tan in chunga pathian polna ori tamzok alo om pha ngot po hi hlo thlin na chi khat chu ani to rim mai ti in beidong lova beitlat zel turin anin fui sau thina ni tang veng tu ten an ril ru le an malak dan te an hriat chuan an lom hle mai an ho tu zinga pakhat chuan in thil ti tum chu kalo ria a kalom zong takani hetan in hi misual hremna ani ringot lova misual siam thatna khuale tui thapa ngai ni tura in cher chhuana mun tura buat sayani a mitang zong te hi an sual sim vek tur le nun kong dik zo chunga he mun atanga chuak vek thei tur hian kan du sak ngoi chewani chuti anga tan chuan pathian thu hi apoi mo bera achak ber bok in thil ti tum chu lung in buat sai chan ber po ani awangin hetia han ngai tu mai hi chuan sarkar po hian phal sak mai om chewania sin mole ma se dan noyeleng kan ni si a chuwangin athatho tani hantingel ma ila itinge nge yang u hanti mai thei kan ni bik lova danang taka ho tu lian lama tanga thupek fel tak alo chu angai tlat si a kan ho tu te po in tha min ti pui viu na in ma se ti na zui lo thei ri lovani ma se kan pathian hi zonga chaka tu ma dan thai ani lovania chu kan in nga na ni ro se a han ti le a chuan kapu kalome pathian hun tiam chu do thei takin i ngak zel phot mayang u trong tra yero ur sau zelila alo ti vele a tang veng tu chuan ni te reng mai thu thluanga ngak ringot tur chu kan ni hau lo kan soi to ang khan dan le dun po poisa lovin ho tulian zok te na po ka thlen chho to a ka thlen zel bokang hemi thuwa hi chuan ka huai sen ve tlat tin tu nge ini le ina tho hi ho tu te po in an hrechiang deuh zela chu wangin ka thlir anga min thlir pui satlia po ni mai lo min phur pui em tu po ho tulian zok te zinga kan nei bel zelania beidong lovin kan tangtlang zelang chu a han ti le a chu an thu top ani tari ane chuti chung chuan pathian tharau chuan thingmut angin zoin akang kai zau tiel zela mei chelama mitang te po chuan an lo hre ve tran ta hiala mak takin an bo ruak chuan atuam ve tran deuh ro tlata tharau thiang lim na tho lo thleng chu azaran zo ve tran zel ani chuti line tang zinga aru katlan chu tuma phiar rume kan lo om ve boka aruk theiang bera ti nga ya ni awangin an na zong asot mo khop mai an tan puitele an thurol puitenge po chu anin ring zo tak meu thin lova an zu zi lek thin ani ma se athar tho anom le thin chuan tan ve ma thlathum lai atanga an lo phir ruk to ani na a in thurol ate ti lo chuan tu man an tum dan chu an la riat pui hau lo mi pahni ti chau lo chuan ma se a hreru tu te chu arot pui tu te an ni thunga pa upalam kum samruk don lai le tlangwal ki thalo an ni awangin tlan chu narum tak chu ma chon ve ngam si lovin an phur pui thiamin an fui thatho thiam riau thina ma se a thoi tham po in tu nena ma an soi ringai hau lo pathian thu awanga boruak thar lo in mun me chuan an thuruk chu aron phor lek changa om ta jok ma mai tlan chu tum zinga apu saber pakhat chu anuna dang lam tran ta miau si a an thil ti tum chu dikin a hrelo thar tlat mai ani ama tak phei chuan an thuruk chu a soi lang po ani lova ma se a thurwal puite an thlapangin an hnual tran ta a hau titi som titi vau titi in an bek bor ruta fowa an puan noi thuruk chu an fim khurpui sen lo lek ta ka wangin mitang dang te zinga ngai thalo an lo om tran ta a rin thua soi sep lo om tran ta chu apun lun ta ze lani tang veng tu te beng po a thleng wat lo thei lova
อันนี้ละอันตัวนัชามาเสดดอบชัวตัวเละมัลมันฟักตักตักอันในไทยตะชวงลวะอุลุกตะกะอันหันดับกวลเวลเงียลปอินตลานชัวตุมน้ำมันรัวนิอมเละอันเจ็ดนัสูลนูเองมาหมู่ตัวอันเสตะชวงลวะนี่มีตังหูจูอันโกคอมเชนะตัวน่าเฮียนตลานชัวตุมาพิรูอินอมเมกติกันเสียนี่เองอังปอินเบยมาอุละอินตลานชัวไทยชวงลวังเจ็บลวินอินปวงอุละกันง่ายดมังเชอูอินงอยเรงะกันมันชัวเละสีเจเวรอจวนอินจุงริบขบังอินละอินชีร์ไงดอนอินปวงไม่รู้อัทุชิมินเฮมุนาอินอมฮีอินตานาชาเฮตาเฮียนกันเข็มเจ้าอันนี้ริงดลวะอินสวลซิมานุนทาระอินนุนไทยนานกันบวชใส่ไม้เจวันจอกอินตลานชัวริงดจวนสัวสวลบอลเละบากเองมาบากินในเรามีปุยเตจีไข่ตูมาดูเรามีเตหัวรอนเกาฉันพออินตีไงน่าเสียดเรานุนใบดงเละนุงตุยเรามีวันด้วยตักนิรงดจงอินโคเวลนุนินมังระลังอะตัวปะมูลพูตะกินทานาอินเหลี่ยมโดนันนี่จู่เฮโคเวลาอินเราเปลี่ยนเวชันนี้อินเชียมมีปุยวันตลางจีงเตละมีตานนกสักลำนิลวะมีจังกายนิจอกตุระปะเทียนเสียมอินนิเทวสินเองเงยสวลบอลลำริงดอินไงตัวเล่ทิลสวลจวนสวลดังสิงอดดเละจู่ลุงไงเละจาน้ำไม่ยันนี่จู่วางินตัวน่าเฮียนอินปวงดูงังรีลวันนี้พออินซิมงาลวังตูรินกังเงินตักเมวเจวันนี้ถ้าเราเที่ยงลิมนัทอวางินอินเชียนเต็นสวลซิมินลลปาลมนัจู่อันจังทาร์เมกะเฮียอินจะว่ายตานักงชาเลดิกอมชุนจู่อันนี้โลกัลอุลาลลปาลมีหอยตลางังอูตีอินทุชตักอันฝ่าฟูชินชวนตัดเทียนจะหูทิลตีตุเมรอจู่อสุกุกผาตาอันหูตุเลียนเต็นเนนจังต่างเวงตูเต็นทุเปกอันหมู่จู่อันนี้อลาวอมนัวทิลเซงเนียอลันวางินอามาขโมพูร์ตูเบอร์ปออันนี้เทจู่วางินขัวคิรเดวะเอ็นทักจุยตูร์ตีจู่อลาวนิตาได้ยะอันเบสิดานเนนชวนอินเปอร์เซนต์เล่ไม่อับุลบาลเองกิมเชตเซียงตูเล่อับุลตุมตูเตนุนทารนายาสวลซิมจันเมกเตชวนปอยอันตีอินชวนอลาวอมมาได้จังอินจันอันนี้ดานจู่หันปวนไฟเวกปออันดูรุมมาเสมิโซจงมาติกันเล่าในเล่าเฮียนกงเราทุยตักอสุตาจู่มาจวนอันนินปวนไฟเวกนัตูร์จู่อดัลตัสีชวนเตเบยเซนักกงรอจวนทูอโตเปลุมามที่อังเจ้าอลาวนิพาตทุงนี่มาหุนิจู่ดำโดยอินาอลาอมตาเจละมาเสอันนี้เตลินชัดลำปันเจละวางินนี่ตินินอันลมนัจู่อินเบลชาเรงนิดนี้อลาวรัลเล่เมวจวนจุนรำทีระดูจางเตเลอินลำเล่ชุดชัวอดูจางเตจวนอารีดไทยตัวมาเสบวยทากไล่เบอร์จู่จงมีอลาวเร่งจู่อันนี้อันเรียดดูจู่เองมาอันเสถียตรีละวันนี้จุดที่งาอลาวหาชัวติร์เตรอจวนเฟียเดวมายินคงอุชัวนาจงเตอูกับมุดูอารอนติพงมายานังมาคอยตัวปูอินลุงอินละมาอันเนมเลียมได้ตัวอลอมเองติเสียงมามบอยกันติสัวเลมนี่โมมินันช่างเตอนุอินาหันตีละอินลุงตุมเบียกอังเมียอันนี้เลตัวจงไทยละวันนี้ละวะจงนัดจางเสลาไม่อันนี้ติจูอันเสตาอันนี้ทัวก็โสขลาวเดวติจูให้รัวละนิตาโลมาหุนิจงกำขัดเล็กจวนรินดานสังเสียมาอินเนียลนาจกสวกตาจกมาริลรุลวตูริลรูปางายตักอปุตมาปออสอยจากเบรเลอสอยไทยชุนจูชวนจุงจางอันนี้อลักอาทินริมเลอันนี้เงี้ยยังลุงอินละมาอันดาได้ที่เสียดปอคานลมเมลปุเดวันในลมนี้ค่ะลุงโอยโตกะสอยจุยจูลอัติลวันนี้ไหมติจุมิตัมตักไงดานเลจันฟุงอันนี้เช่นขัดรอทุ่งจวนชวนจุดินมุนเหลาอมาอดิงเวติค่ะอาทิลเสียดนุนเบรอันนี้จู่วางินชวนจู่ไงตัวมาอาริลรัวอาคาตละตะวางินขาถูกหันสอยชวกตาอันนี้เงี้ยยังอนุชานะแต่ขัดจู่อาเสเลโตเราตบนี่อินาลังจงวายินกันเวซองตักกันนันสอยนกอังเดวฮีอันนี้ค่ะจู่วางินชวนไอ้ฮีอาคงไอ้เล่นี่อินาลังตละตานี่
han harin han soi chiang chia se chu chu adik nge yang anti ve thungani aril ruwa aveizong taka soi chuak ti a chuan an lungrual tlang veka aveidan kong ne an rin dan ero chu a inter san tadai thungani chu ni alo ral le chuan ma khuni chu amit meng alo chiang thatale a om na mun te chu mak ti na chang alo hretana ngun taka thil chut chua tum a ang taria vinanu chu na ria a mami engtin ngei ngai tua te a han tingot thina anu ina bia ka piang chuan chan tum ni takin anu chua en vong thina a hoi kol le roya in chung le pindan vel te chu a en vonga nars lo lu ta piang chu makti takin ngun in alo thlek ngoi zela nar sirlai pakhat phei chuan nui hok chungin mahun min va en du ve min ti zak dona lo mole ati hiala chutia an han fiam na te po chu hrethiam ni takin nui mel pu deuh chungin amitala son thuai ani ti te chu anu chuan alo murukhia vani chumi tuk le lok chomalama chuan mahuni chu nget em hian amu hil bora eng thom mai na ti har zo lovani ber mai chun laia nurse duty local chuan mahuni chu alam huil tareng ani mo dule mu hil ri phot mai ro se ati a anu chuan nia hei dariat pel hreta tang khan alamu hil ta char chu ani hi muthat tak hi anei lo na arei to a alom chu kati ma se heti em amung het hi chu kangaya thalo lek to mai ani ka kai tho mai don em monite kalau ti hial to asin atita phong maya nurse chu anui maya ma huninu dara chuan a han beng thaka ngai ti thalo du su doctor in dam doya thak kha angai don ani ange lom lama ngai photang ati a akal san le tamaya midang lo ve te po chuan nurse berin khatia ati chuan ngai ngam takin phot mai ro khai an lo ti pui ve hloma tlaidar thuma lo rik chuan ma huni chu aron room deta aji tria alo meng ta hlola anu chuan alo en renga tongkam fi fel deuh main kanu hei khonge kan aron ti tamaya an lom lutuk chu a pui tu le kan tu zong te chu an phusuo so tamai le kanu min chang don nange enge zep tu ro omem ni ma huni chona han ti le a anu chuan boite ilo har tamai hi kan lom mai han ngai tu te enge isiat nun ber ti in a han chang le ria ma huni chu han ngoi wanga kasia uchuan nen moi te ti in a leng turin an stepa kan chuk thla a electric eng in a chun lo lai thim jing kan kal lain ka en lo lai takin uchuan chu ari chora alum thlata top ni in ka hre roi man chumi rual chi chu ani mai keipo chu engene moni minron khoya katlu noka katre thota tu emoni hian kaka aron hup thuta misual tu te emolaka to sual kan tok ani ti chu ka shemana thei top chu tak mevin katang ve a kathin po rim ma se chung thil chu mit khap kar thil lek ani a abak chu chiang kuangin engma ka hezui to lo a han ti ta kau maya ani tan chiang kuang lo ani lain angai thatu te tan chuan thil chiang kuang tak anin nial na ron thel dai tu alo ni ta ani anu chuan i uchuana chu nangma khoi tu animi lovamo ngun takin han ngai tu le te tuna itu soi hi apoimo lu tu kane o a han ti dam dapa ma huni chuan eng ti poimo vakin mo enge ngun taka ngai tu non le tur chuang riat chian lo ta chu ngai tu vak ngai na hlei nem ati ta zela anu in chuana chu nangma khoi tu pong sual tum tu le tha hial po tum tu che anga in zel bangan zu tir me kasin a han ti chuan ma huni chu ameng bial ta ko ka enga tinge chu ti nga an ti mai tunge thiam lo chan tir kanu u chuan an thiam lo na pakhat ma nei lo a han ti le a ataksa achak lo ngai to in atong chuak chu aring lo hle mai ti tur chu ani ve ani athin rim ti hairo lani lo
apuwan mo ya chuan athu soi top lam chu aron sheve mana chuan chu thlang deuh hleka thisen ka in chemte kengin alo mu an vamana lom engwangin nge thiam lawan chantir lote lulang ichunga poi khoi tu ni nge in an shamia wani alo ti ve a ma huni chuan athil riat chu mak atiani ti amela chuan alang reng mai chu tiang thisen kai chemte keng ti vel lamzong soitur ka halove thilmak takani chu ma che ani zonga filim chiang khop mai chu ka ha chiang tu le ka ma akala tlema mun zau de ulaya kan ding deta kan hoi kol de ni in ka ria atong mol lai chu thimjinga tanga lo chuak mi pakhatina tukhuma achu chor nima in karing ti chuan lum thlata che mani ti thleng chu chiang lo ruai in ka riat chin chu ani zel bang zu tur zong ani lo topang khatiang tak khan a in ring lo lai lo bitum masalo phaise chu min chan tumin thi tha in a beilet nge yang ti po ka chiang uchuan zonga tur ai nangin ilo tuar rengani mo kavan khongai tak che em atia amit tui chu aluang ta zung mai anti dik lawa thiam lawanin ti deuh nge ne athungai thatu te chu ngoi rengin anin enkol ta sek loma puwan moi chu alo tong le ta a ikse chiang me mo do tin chuan chu humitum mai ani lo mo a han ti le a ma huni chuan kapu kachunga sual bol tu ni se enga nge hum ka tumte lulang ke aya hre chiang in omani chuan han soi ta che u ti pa in a han hoi kuala an nui ta haka nang aya hre chiang zong kan om lul lawang le anu chuan alo ti bawa pipare chu alom kher mai afanu alo har chuak le chu atan lom lo rual ani lo renga chuan chunga alo ngai dana dikzia lailana alo om tran ta mek chu alom na ti zual tu ani lo thei talo bokani chu ti ni chuan chuan chu zukhroi chuak watila ngai dam po dil molangai ani chu ati ta hiala puwan moya chuan khai in sum deuh te chu ti vutin na ti ngot theinang police lamin ma an han la anga thiam lo na anei lawani tak meu chuan danang thlapin anon la chuak mayang dan lek ko tu te hian misual lo rempal hi an hlau te ania ti ina lo chang wata pipari chuan nui hok chungin keini ang duang hi zong kan mol zia lo lang le thin atita a police in dan ang taka thil kalpui tumin ma huni chu an han ma chon ve tange ya case ayo chuan case withdraw adila chuana tur thupek alo chuata thuai mai reng ani chuana chu lom te ma se chuti maya chua chu alo chak manglek lo maya ana ala hlen lovin a in shatlat si a ma se athil ti tum chu a chua phot nuwa atan hlen chu a ol jok don ti a han ngai tu thlenero chuan lom taka tan in chua san thei chu atum ta ani police lamero chuan nathar har sa le khir tak mai an nei pha ta thunga ma huni khoi tu zon chua chu an na ani mewa wangin thatharin abula tanga engkim an chui that le alo ngai ta ani atuar tu te zo ke ro chu an lunga oi hle to a an du ang dam na le ming chiat thai bo na tur bo ruak tha an lo nei le ta ka wangin lom na hli rin an khatani to mai chu wangin misual chu zui zel po trul an ti to manglo hiala an nin ngai dam thlap ma se danina ngai dam ve thei miau si lawa wangero chuan an du angin an kalpui thei tamai bik lawa ma se dan lek ko tu te tha chu a tho ta lo lutuk nge ni an tuan zong a fum pha ta hle ani pipari chu alom e ma wangin chona tang chuak lom na ni pa fomin ma huni dam le lom nan then rual tha te somin choluya buat sai ta hiala an lom na kara chuna chunga an thil ti chungchanga thupa choina chu a thei ngil hau lo bok voi tama soi chu ta ka wangin chuna chuan nupar i soi tam ta hle mai a ingai dana tang chuan thil trul tak ni in i hriani nge yang ma se ka chunga thil lo thleng te kha pathian rem ruat vekani a nangnin mo in phurmi lo ti hi ka hril du che ani katitak me vasin tanin chunga khan pathian nen kan soidun sep to a ka Rawngbawlna tur kong in hongalo ni renga
tuna po hian la zukir le ngei ka tum tlatani ta khon tharau ril tram le tui hal chan chu ngai tam takan nom si a chu bitum turin pathian in min ko ti ka chiang e masin chu wangin pathian rem ruata hian nangin thupa ilo choi waka tul mi lovania hlim takin nom to ro a han ti chuan pipari ril runa chu adam ta hoi hoya chuana chu tia thiam chantir alo ni le ta ka chuan athil tumpa ngai pro pastor na dil na chu chun zom le turin an ko ran upa te chuan thuron an pe mol hloma ma se chuana chuan la in pe lovina in setatlat thungani ni e in midu sakna chu alom kati tin kadil to mi lawang ti po ka soi thei hau lo tuna karil ru thil lian ber ero chu tan in chunga mi khongai thlak tak ti sa mai nilawa tharau lam thlenga tang bet tlat lungai rum vong te khu an ni e sa khopui thiam Rawngbawlna hi chu thok mek le thok du tam tak anom thowa hemilam konga hi chuan pathian zara thok tu kan mai lem lovin ka ria ma se ka tho tum lam hi chu thok tu an tlema he kong kho har hi zong zo tu an tam hlei thei lovani hi tan in chunga te khu thireng si anung mingpu an tam ema tran puyan ngai ngoi ani chu wangin heti lama hian kepen rizel phot hi katum het tatlat ani ti ina chang mai thin chuana chu an na tho chak ber thok turin thian then khat ruain tanin lama chuan an liam le tange nge a tun tum zong kutkol aya bible kengin tang motor aya min phalte zara karnal taka chuangin zaom takin alut ta thungani tanin ho tu te chuan lom takin an lo dong songa engki man lo buat sai felsa veka voitam tak tong traya alo dil to angin mei chetan na lama chuan phur takin alut ta a mei chetang then khat te po in chuan chu athu le hlangai thak an lo chak to thin kha ani awangin phur takin an lo dong songa chuti rual chuan enga ma ngai lem lo mi engemaw zat chu anom bok tho mai chuana chuan thanem ngai takin thu chu a han soita a mitam takin mitui tla chungin an lo ngai thla a ningom taka hoivel mai te po chu chuan adin na hmun atang chuan a mu mai hau lo pathian mangai na chungchang thu bok chu mei chelama po nial cha kan tama in khom ban huna adu apiang ten ron pan turina soma anin khom voi khat na chu boruak rit angreng tak noya an bang ta phota tang veng tu in kom na mun tur an buat sai saka chuan chu thian pakhat ruai na pheya midangin mitang dangan lo boi pui ve boka then khatero chuan mi palama arem dan angin rongan lo bol ve thungani nula patni hi an lo kalta a an zak deuh hleka an hriata wangin chuan a thei to pa inti nelom tumin alo dong songa thut munte an han rem fel nu chuan nula te chuan midang an ve chu tha an ti lo thu an soita a chu wangin chuan ama chawa ma chon turin a thian pa chu ain sa seng tir ta a pakhat jok chuan kaming chu lal omi ani a ma chon ve nge chahi kadu awangin moilo lek khopin ka chu helani tin ma ni chawa kal chu tha ka hriat lo awangin hei ka thian nubul tak timayang tan in chunga ka chhar chop phei chu ania monte hi karon hruai ani ania ve wang hian engma ka soi hre pha don silowa tin ani po hian thutak chu amamo ve thovin karing ama hi chuan mamo chu ain tilituk lem lo na a ati lai chuan monte chu alo nui saka omi chu a han sik ruzawa lal omi chuan ka soi du chu ka han soi nga zung mayanga tukin khan pathian mangai na thu te kha isoya zo du nei chuan zo turin ti boka ka chanchin hnai sai lo tak hi i han ngai thla anga pathian po in mangai lo alo nei reng ani ti chu ipom thlap mayang ke hi unaw pathum zinga a upaber kani a ka chang chu mi pa ani a kan te ber chu meichia ve thowani kan chung ko chu kan hlim ve viau thin kapa chu patha le rin tlak nupui fanau te mangai thiam tak ni in ka hremaya chuti lai chuan tu chung ko ma hi kan ot bik pon ka hrelo kapa chu sum dong in azin fo thina a hlo thling thin bok ni tura ka ngai maya
alo ho hi chuan thil thar eng emo hi kan nei zia chu wangin ke ni anu pui fanau te chu kan hlim ve thin hle ma se kan chung ko hlim na chuan raya dai talovani trum khat kapa jin chu alo ho thei ta reng lo maya ma se chanchin minon thil le zau thina wangin kanu po in ngai that lo na anei ngai lem lo ni in ka ria aru kin alo room na sa thin hle ani chuan le ka helova ni khat chu patar lam deuh to mel pu hian kanu chu le khathon zor ang reng tak hi aron pe a engma po soilovin achuak le ngal mai nge a mela khan dik lo engemo oma hriat na kanai tlata wangin ngai that lo na chang ka hrewe deuh to a achuak tur chungoi rengin ka thlir zui vongvonga kanu chuan engma ngai tua chiang lem lovin athut muna le kha chu a hong hal maya ma se rei lo te a amit tui chu alo dir ta zoi mai si a rang takin ka vakwa thua ya enga tingei tra kanu kawati a kanu chuan min lo pom thua ya boite pa in nei talo alo ti choi roya chuata chuan abok ta thlop maya enga tinge kapa chu thiam ni ka ti thua ya ka tra o ve triau to mai kanau te ero chuan an la hre thiam ve vak lo nge ni ngoi rengin min en ringota kanu chu alo thu chuak thua ya boite trapsu ipa chu thi hlei nem ma se khola taka oma alo ho har to don e mani ho hlim takin omi tumang u atita zungzunga a o chuak po a fel le hle to ani kha le kha khan kanu thena nupui danga nei tak thu aziak chu lo ni rengin ma se kanu chuan azep thei chung chu azep tlata lo ni kumalo vei meu chuan kanu chuan zu ina ching tranta a kan hot hei thin nge mai kumdang alo vei le meu chuan zu in mi atangin zu zuara akai sang ta zela ti chuan kan chung ko chu thim pui lama chuan kan lut tamia mi mayani kan lut ril tula a thim tul an rengot mai soi ngai na reng om lo khapa thim chu kan lut thleng ta iti mai te ang soi po za thlak takani ma se ka chanchin ka soi don chuan soi mai chi ani hau box silo ati lai chuan chuana chuan engma zep lovin soi vek ro chumpo adum cha apiang hian mal som ro tui apai tam jok fo angin asoi se om lai takte hi mal som namin petu ani thei tlata sin alo ti bawa ani le o tuna ka soi le tur hi chu arap thlak le to don ania ma se engma ze patul lo ka soi vek don ani ringot kan zu dor tilun tu tak mai ni ta chu kanu in phal raina chu ani ta a chuta zet chuan kanu laka ka thinlung na chu apuak ke tange a uire chinga ka han pu tak chiam ma chuan ania kanu chuan kapa omdan dik tak chu apuan fai vek ni fahra kan lo ni reng mai azuar tu ruibok ador tu ruibok a han ni tak china chuan khoilaya ma ramri a kham thei to hau lova kanu zuman le a englo man chu kan rin pui beranita a kanaute zirna sen so le eile in tur po atum zo khop mai kanaute la zirna lama an tluang viu le ngala poisa mel han mu ta ka chuan keipo in poiti na lien tak kanai thin chu zoi in ka beng dai ve chhozel ani ber maye ngai thiam lovin omzi anei box si lo nen kan ritamia mi mayani ber ril ru fim lo le fim lo hanin dor vel chu an ngam patatul tula kan om lai le mu lai ti vel te chuan omzi anei ta reng lo ani bera a thei china chuan kanau te chu ka in thir filim tir ram thina keiro chu zu sem vela ka poimo tlata wangin engkim ka mu in ka setap veka soi mai hau lo tur chu kanu chu mitin mitang laka a in phal rai chu aningot bik lova du deuh bik pali panga vel chu anei ve ni in ka ria kumalo thar le chuan kum som pathum kalo ni ve ta a ka taksa po nula turin a in buat sai tran ve ta ma se karil ru ero chu alanau pang hle aniang a chan chu kathil mu thin chuan chu ti takin keima lam min chok thau lutuk lem lo tlatani kumalo ve le meu ero chuan kathil mu thin chuan keima a mei chiat na ril ru dik tak chu aron kai tho ve tran ta tlata
chu kong le lama chuan pathian in mei setin te hne na alo da chu ani miau si a ma se thiang lim taka man turamin pek theu chu ani kan in leng ta chuan min chai fiam ve ta zau zawa ma se kanu chuan kalaka athik thu ati chekhop mai loya tu ma in min fiam na sangam ngai lo ma se hun alo kal zela keima tak salam a han puithlin ve tran tak china chuan kanu chu kadu hun huna kabum ve ta thungani du le du chu in ven tak tak thei ni hek lo chu sual rap thak taka chuan kanu hniak nung zuin ka pen ve ta ton mai ani bere a chang phei chuan kanu chu ka masak khal thin hial ta veang kan tlan siak kong chu abum bo kher maya kalo man don po tra na mai ani ta ni hi atlan chaka piang trapin kan room na sa ani ta mai ti chuan tu ma chan chu theilo khura chuan kan nu fa in kan tang dun ta a kanu hlo za don lai chu ka thok chuak ve ta ma se ti ra chuan kanu chu ka hril ngam ngai lo arap thakin ti to hle lo mo ma se chu bung khat na chawalani bung dang chu kai to mayang o ks dik taka kalo thang lien ta a mi patel lovin kom thei to lova kasum nar han ti cha mai te chu ngai tua po ka ngai tua chin ngai hek lo ka na a chuan ka tui em ringot to mai ani chu chuan hem hun hi min suai thleng ta ani hi a khoi la ya chuan nge pathian mangai na chui mu le min han sil kau te le atita a chuan isoi chiang khop mai engma je pi nei lova itilom ome hetiang hi isoi du awangin ke chuan me che sual tak inilo ka ti tlatani idin mun chu a hre omin arap thlak le takani chule ipa in na uire san cheu kati mayanga nu ber la in zule mi pat mei chiat na chu inin chung khur nge ya khol tha angin alo lom luta ti chuan chung kolal bera atang zui ta boka nangla nun sual rap thak taka chuan in chia pilin iril ruthiang lim tak tur chu ti kholovina om zui ta boka atoi zong in chung ko nun chu a cheta vekani tak chu chumi i han soi china chuan pathian mangai na chu khoilaya chuan nge a om ti min zo tani chuan khoilaya ma chuan a om lo ti chu ka chan na ani a chan chu chung zong zong chu pathian la ka chua ka ni lo tlat wangani setanan na tho khovel an sia chu khovela hian ajing phuimum ani bera sual setanan na tho ani meu wangin pathian chu kan pu in kan dem mai theilowang ma se pathian chuan chuti chung chuan in sual na anga thung rul mai lovin in chung kwa chu aveng tlat chewani aza ngai na le ado theina top chin nei lo chuan voin thlengin alamin hoile hun ngakin ala zui reng chewani hi tuna hetia in mu na rem chang kan han nei ringot te po hi pathian mangai na na tho ani lovin enge kan pu don tran pui tur che in heta hian lalpan min ron tir lut nge ani ti hi rin hlel rual ani emni lungin lam hrut vel te hi kadu thu samber chu ani ngai big lo ma se lalpan a mangai em che awangin kaya du thu sam lam chu angai poimo hau lo ni in alange chu mangai na ani don lo vem ni inu le inau te po chu pathianin annun na ala zu atlat chan chu enge ni ang le inau te la le khathiam thei pa ngai tak an ni in isoya ni lom ni kha a han ti vele a lalomi chuan soye kanau te zirna chungchang soi vel hi nuam ka ti ve thina ka chuang ve thina niang ka soi fo mai kanu tra nei chun phei chuan zu hi a ho em tlata far khat po atem chin du lo ni in ka ria a han ti lai chuan chu pathian mangai na na tho bok ani chu zu muna chenga zula ka filim tlat chu maketi ve lo mo veng tu le hruai tu an omani ti ipom don lo vem ni nutra bel tlak lalpana buat sai sak che ti hi iring du don lo vem ni a han ti dap dapa lalomi chuan zoi sap hian chulam chu kalo thlir tel ngai reng lo a han ti a mel po chu alo hlim tran ta deva ma se chu ringot chu ala tok lo hle ti chu alang reng mai kanu po chu pathianin apangai ve tho ani chuan enga tinge he hmuna hian aron tir lu ve si lo
kanau te po chu keima nei min chan chuak tura pathian ron tirlu ini si chuan a han ti le a chuan ale mon te chu an lo nuya nui ringot su karil ru a hreom te lul nen lalomi chuan ati ta hlura chuan ni e kan nui to lowang pathian hian min chan chu dan kong hi a hrenem lutuka man ruala keilo hi anga lutuk bok kei aya tha an ku tul zo kalom chu wangin in chung ko chan chu dan tur chu arwa man thiam khopang ma se sual setana hian chu a hlau berani awangin thei top a chu ngar reng don ani atai maro pui bok si chu wangin pathian chuan adu angina thok zung thei thin lovani kan du thlan na hi anga tlat bok si thina ma se tharau thiang lim chuan zoite in mishing thin lunga athok thina angai sak du tu chu an min nge thin chu wang chuan alom tong trai na hi kan ma chuan le man ro poimo tak ani tlat reng ni dil sak tu po in mamo ani chu chuan a han ti le a dil sak tu tu nge min dil sakang tu nge ka be sei ngamang nang hian min dil sak ta reng che helaya ka lo lu ngot dan te hi amakasin kan soi zom le lo te ang ka chanchin ka han soi tang khan ka thian te chu an ro pui wak big don lo ti chu in thathiam vekin ka ring zu le drugs mi pat mei siat na lama in mang thin ho chu ka thian nei chun te chu an ni maya tin kanu nen kanin ngei thei tak lat lo awangin kanin kar chu alo khi tran ta a khi chu azau zela atopa chuan achat ta nge a ka chung te la ka tang chuan in la rangin keima in chete ka lu ve ta ani ti te kha lo soi masak om takania ka soi kar thak ta no yani chu thian te chuan zule drugs chi sang nen ka in ve chu min lu lumpui ani ta bera keiro chuan drugs chu ka ti chin ve ngai reng lo thung van nei thak takin ka ti don nge van doi thak takin ka ti zok don trum khat chu drugs le tur tam tham tak an mu fu lau maya ka in chu thu ruk na rem chang tak le om chun ni a kan ngai mi wangin ngai ngam takin awa in ka lo kol sakta a ma se eng tin nge an hriat po ka sathiam lo rui hlo do pol lamin ka in chu an ron dap ta thu mai si a kanin man chiang te asin anei tu te la manan nei si lo kei akol tu ber chuan ka or ta lo thei lova police ma a chuan kata ani lo han ti chiam ma ila tu ta nge an ti chuan ka hredu ta tlat lovani tu ming ma ka soi ri du ta lova ti chuan ka sual na ni hau lo chu phurin he mun thleng hian karon phur lu ta ani hi chu pathian mangai na ani don chuan mangai na mak tak chu awani em iti velo mo chuan lal omi chuan a han ti le a nui mela pudeu na a azat wang lam a in nui so lam te po a ang zok bung thum na lo chiar zo vele ta bung li na lama kanin mule theu don nia